Raymonda te in lambok chu kan pan ho le ta a nidang anglo takin Raymonda chu a hlim hmel via wina lang a chevel po chu azang khai ang reng phiana eng tak chu ni mo ti in ka en liam ve mai ringot Raymonda hnuchhuina marksman serial killer in Mizoram Ziaktu Sangtea Renthlei Raymonda te ina chuan kan in zui lut ta hloma sofa chunga chuan thut pa in geneti chuan Raymond engemaw tak thil thadeuh hriat in ei ni lo mo ke cha ulo pon Raymond mi zia chu adang hle ani ti alo hreve ni chu thil thadeuh mo hriang chu mole thian pahnih fel tak tak kaneya chung zinga chuan pasat hanel nol ai chuan a samsei jok hi ka ngaina jok boka vel tak hian Raymond dal thazua la ji azua thin hi chu o geneti chu anui varvara chu te chu ma na tanga i hriat to sa ni a tuna enge alo ti ve zai Raymonda chuan thu tak deuh jok hian zanin chu kan ina hian wala lo pheisela chuan geneti hian a in bel tur thomhno sexy deuh tak lo thlang bok sela ati te dai kei ai ma chuan geneti chuan a ngaina a hriat lo hmel jok enga ati hu a Raymonda chuan sexy deuh tak ka ti ni chu a han ti a geneti ve thung chuan enga tan mo alo ti hu ele walana mucha kang ka ti deuh tak taka kan mi sual pa thlem chuanan mole Raymonda chuan a han ti le a mi sual pa chu khoya nge omi hria em ni geneti chuan alo ti le wat ka hrechiang bik chi lo ve ma series kan la ang Raymonda chuan a ti hmuta geneti chuan khoya a han ti le he ho a zan lo thleng phot sela kan men rei deuh chu alangai le don ani chu wali hriamo zan ina ilo len pheiangai ani chu ti in Raymonda chuan min ron ena lau om deuh te khan min chet pui le ange kalo ti ve ngut thung eng tia lau omin mo Raymonda chuan a ti a damdoi ina ni hni chung engma hrelowa mut le te kha lau oma lo mole ka ti chuan Raymonda chu anui hok voi khat bianga chuki hlo pha kha a thave thowa ni lom ni ti in min chhai zui zata geneti ero chu engma soilovin alo la thungoi reng tun tum chu khatianga omle ani kha chuan bianga chau lo po muya po ka phal to ang nui deuh tat chung hian Raymonda chuan ati a hemi te pani in kara hian ka hriat ve lo in lai chin na engemaw tak chu ha omani chiang mai zana kan chunga enge lo thleng don ti angai tu nau chungin in lampan chuan ka hota a zan ina kan thil ti tur chu eng tak ni angmo kan mi lul pa hian engma min hril chiang du si lova tiril ru nau chungin kan in chunga chuan ka lut ta zan chu lo thleng har ka ti tak zet to a enge lo thleng don ti chu karil ru lu tu berani choi khama chuan man mo takin Raymonda te in lam chu ka pan phei ta ngala Raymonda min lo mu chuan wal ilo thleng der ani mo chu ti em a man mo ngai lo wasin ma se ilo thleng man to sia apoi chuang lo ve alo ti ta da a ma ni lo ma athil hriat fia thuai chak na ka lain Raymonda te ina chuan kan thu thapa dariat dar kwa dar som man mo alo ngai lo hle tak mai ti ka hre chuak chiang to hle ma se Raymonda la chuan engma ala soilova engemaw ti tura han che chuak tur hmel hi apulo hrim ringot mai athua cigarette pet ko a fop khutual ringota geneti nen chuan engemaw thu ho deuh soin annui dun kora dar som pakhat dar som pahni kaning to lutuk chu thu thlenga chuan kamu a kan hma ati tur ngai tu to mi lo chuan kalo mu hil ta dai mumang kalo nei thuai nge a kamu manga chuan ram hnuai thim rek ruka hian Raymonda le geneti nen engemaw zongin kan lokal hova mun ral ti zeta chuan kan lo inzui thama thok le khata ka hi min ron hup sak thuta ka har chiang kher mai Raymonda chu kabula alo ding renga beng cheng lo tura min signal na atan akut zungchal chuan a hmui ati si a kal tong le alo ti ngal geneti room kong khar chu aron in honga
karei tlangwal hrisel dam thaver vor thi sen zong awati lum rang don tak em pon fen ching lutuk malza ve chung lampo akhu to kang ti tur khopa ching le ton zawar chunga jeans jacket tong cham angreng taka haboka a ton zawar hak chuan a hnute ko la mai chu a hreng mam hana a hnuaya chuan engma a hato lovani ti a lang reng Raymonda nen kan lo en renga wang chuan a zaka ni nge yang apon fen tlang chu apot niap ringota min en reng don nge na chu kan thok don a hanti tong a o inat lutuka wal tirole naro pui thok tur chuan in pe to mo ti pain Raymonda chuan a jacket chu a ha a pon lampan chuan kan in zui chuak ta Raymonda chu ading dat aizol kho pui me upo are vung to a veng then khat khoye molaya lo lameng rei fal de ule akha to ka motor light eng le pap thin ti mai lo chu thom dang hriat tur om to lo Janet i hlawem i hupurem Janet i lam chu Raymonda chuana ena Janet i chuan hupur love ma se ka in chei dan hian min ti lai tlata alo ti ve var thung ma se angai miau sialom nangma a engkim kan khatania kan lo en reng don che a nichina ka hril to che ang khan fin fiana i du to ke hnuchhuina min ron signalanga kan ron lut nga lang ati a ole ti in Janet ti chuan alo chang ve thuai ani chuan wal i kal don ang o Janet kal masaro le Raymonda chuan a hanti le a enge mo ka hriat ve lo in hril chu an nei ani khoilam panin nge Janet ti chu a kal don ti uluk takin kalo en reng ringota ka tum lo le ka be sei lo lutuk lampan chuana in hera a thil ti tur chu a hupur ve hle ani ang thokal ham Raymonda te in noi lampan na stepa chuana chuk thla a keile Raymonda ero chu kan din na ngaya tang chuan in sonin kota taxi ding ma na sai rang kalna atana kan man phe na tang chuan kan lo ena Janet ti chuan kong khar pakhat akik kau kawa voi nga ve lai akik manang in chung lama light chu a in on papa kong khar chu aron in honga hriata taxi driver nge kha ani ti apalen dan le a chet vel dan atang chuan ka zuk hre thei eng nge an soi chu ka hre thei lova enge mo chu an soi ani Janet ti chu aluta kong khar chu a in khar zui ngal a chung lama kal rik rak thom chuan Raymonda chu ati phuzokin ka hria stepa chuan dim takin kan in zui thla ve ta a Raymonda chuan ruam man lok sa alo nei ani nge yang tukver dar thlang zona chuan lon kaina rem takin thil enge mo hi a in do a parda a in zar lem lo wangin in chung lam chu du to kina mu theya ma se min ron mu ve thei tho wangin film khurfe chu angai tho mai Raymonda nen chuan thom dim tak le biru thei ang ber chuan kan en takara hriata chuan Janet chu a e ti hriat fashan hiana mela amit meng rop lutuk chu atle kor hiana hriat Janet la chu tumnei sa rana che ani boka hriata bula chuan atol phei hrata hriata chu a in sum zo to ngang lovani Janet chu akua ngal chota ma se Janet zong nula fing takani boka a na tho tur chu a hre chiang bok nial ni hau silo moi takin le za zum mel taka nui se chungin hriata o ma chuan lo nema hriata po atol hlavele mai Janet chuan hriata kormora chuan awachela zoi muangin a han hli saka Janet che dan chuan hriata chu ati phur hle ani ti a lang reng mai Janet chuan hriata om bor chu a hanzut kual dan dana abeng bula chuan engemo asoi sapani ti ka muthei Janet chu athova pindan lu na tura ti sat in bang khom chu akeu dan dana ti shirt sen lian tak mai chu han ha a hriata mu lai nge chuan ha a hriata apalian boka Janet chuan a thol hle ani ti alang reng mai ti sata hak rual chuan pon fen chu a hlip ngala hriata mu nom ti lutuk chu amita pong zor hialin ka hria Raymonda ero chu a then sak thung Janet chuan a kor hak lai om chu a bi zewa ka hre thiam ta
Janetin akora hli sakhan hriata oma hliama omle omlo a enani. Korsena hakso food pet hung na thira lazai tang nen khan a in zom le zom lo hriat na atan a hak sakvel me kani so. Nula zeile fing tak chu avani em. Janeti chuan kan omna tukver lam chu aron mel zawa. Akuta ti chet zau chu min signal na ani ti kan hrethiam mai. Raymonda chu dingin a chuk ngala. Phim khur min chuk tumin ka in hera. Ma se ka che sualta. Le lama del betu Raymonda a chuk to awang chuan ka in her rem zong chuan kan thut na mor le lam chu akang vo ka. Ari ruma leya chuan ka tla thum dop mai. In chunga tang chuan porfe hian tunge ni min entha hriata chuan aron ti treng chuaya. Raymonda chuan min ron ngai vena tum zeta. Ma se in chung lam chu awa mel zoka atlan let le ta zok. Kong khar pot ritual ri in azui ngala. Luhai chuai chung le mong na vung chung chuan ka chove ngal. Kong khar chu alo in hong huawa. Akal na po angam lo atonga ni ti hriat takin a koi kual ngo ka. Raymonda chu alo ding reng. A en na lam kava en ve chuan a din reng chan chu kava mu ve ngal. Hriata chuan Janeti chu aku a betlata. A ngo nga chuan chemte hriam mel tak hian a chuk tu aran boka. Raymonda chuan nel omlo le chang fek fok hian. Hriata chu aro ati a. Hriata la chuan pen khat po ron hnai to su. I chet lek chuan in hrian nu hi khovela tang hian a thlok chuak nga lang ati cher tamai si. Khanula panga I tha tak te ang kha chuan I ti hau lovang. I kut kha han ti che lek te. I ngong kha ka thuai bungang Raymonda chuan ati chang faka. Hriata la chuan ngai nep mel zet hian. Nang khan min thuai ang mo. Zo nga ka thatang che ati ve mi mai bok. Khang nula te kha eng wanga that ngai ni. Naw va hai rak su tu ma ka that lo. I oma liam lian vak lo om kha. Ruang I pai na lama food pet hung na in atai na che ani kha. Chuan Janeti hak lai kor om tret kha chu ruang I pai na a iti tre chu ani bok. Zungbun pahni I zung te ve a ibun kha nula I tha pahni te ta ani bok Raymonda chuan ati fiak deuh thaka. Hriata chu nui lui ti hriat zet hian a nui huawa. Nawa email en ai chuan thluak I nei thasep mai ka ti. Min man ta sa boka I thian nu hi ka thatanga. Keipo ka thi bokang ati a. Raymonda chuan min ron mel zoka in ring turin min du ani ti ka hria. Janeti chu kava ena. Zam mela puha ulovani ti ka mu. Amita siai zawa. Kan lam hoya aku abe tlata wang chuan hriata chuan a mu ve hau ulo. Raymonda chuan keile ka thian te chunga hian engthil poima I khoi don lo. Misual chim om tak chu ilo ni e. Isual man chu I mu ang. Keima nge hian isual man chu ka pe ang che ti pa in min ron en zoka. Janeti chu ava mel le zoka. Janeti chuan alu tlem te ina buzewa. Raymonda chuan tuna ati tuar. Janeti chu athu niam thuta. Hriata chu thil thleng thuta chuan a ham hai dewani ang. Chulai hun ol rei lo te a chuan Raymonda chu malam panin atlan chuak zoka. Janeti kun niama wanga hriata mai lo langa tak chuan a hnek ri ngal chor mai. Hriata chu palian hle ma se a leng lopa. Janeti chu athu nok. A ngonga tang chuan thisen aron luang ngal zoya. Keipo in hriata bul chu ka thleng phei ve ngala. Dima tul lo ti hria in hriata pai nok lai chu ka thei top tak me vin ka tlo zui ngal. Simen bang chu adeng chora. Alo let phei le chu Raymonda chuan a khabea takalo dom sia. Hriata chu athal topa. A hnar le aka tang chuan thisen alo luang chuak ngal ngoya. Chuata chuan pai ang de rina thal der mai. Janeti kha. Kava en lai chuan Raymonda chuan alo kuwa mek. Janeti chuan a hrok chu adom vonga. Akut kara tang chuan thisen alo luang chuak boka. Raymonda chuan lau thon mel takin akut chu a han lak son saka. Kava pan phei ve ngala. Olal pale mihring hi ava van nei thei tak em.
genetic liam chu centimeter ni lek point niam se chu he khovel hi amang thange yang mole ma se a hrok le a khabe in zom na lai taka avun cha deuh zon taka hriata tutur chuan alo zai hi alo ni engma poya khoilo tok chi ani hriata chu a room tu a Raymonda mela chuan thinrim na mei pui aron in chep me kani ti ka hmungal mai a tholoka hriata mulai chu dim lo bak sak hian a tham tho nola a hnek zui ngal bora adu to ka nga me u chuan hriata hmai chu thisenin aluan khat vek to Raymonda chuan wal police ka phone ro le hati a phone ka man lai chuan Raymonda chuan genetic chu aku hle minute som panga hnu vela police ho anron thleng khupa Mizo ramatual thatu serial killer masaber le maikor phena biru mihring chu manin a omta